voin ni a hianin ar in sak le ar vuldan chungchang vel kan soidona mizo thian ar vulhte po kan war ema hemi konga hianin hmalak na tur le technical zonga hlawk zawka kan vulhte dan tur tam tak soibel tur omdona chuta chuanin hmasabera chuan in sak chungchang soila I ar kan in kan sak hianin angin sak tur ti hi kan sha chana poimo a hlawk zawka kan thar du nante arte po kan arte an lo hrisel zawk nante khanin engtin nge a in hi kan sakang ti kha ania tuna kan ar in kan hmu po hi du thu asam na tuklawa du thu sama chuan ar in chu fitriat asang asan lampang a in chung hi fitriat tal ni theih se a chhuata chingin ti ania a lo bera fitruk ni turani chu chuanin ventilation thatak ta chuan kan siam bokanga ti chuanin a chhuat po hi net kan lo hmangani po in a kozau lu tuklo ni se ani lo chuan arte tan khanin an ke ate po khanin an lo in ham boy theia an lo in tin pal the ni chuanin I a ek te hi peina tur mumal tak siam turani a chhuata hianin I silpolin mo engemo buara te po lo ni se pha a ni tin ti fai turani ani lo chuan e ka tang hianin gas chikhat ammonia kan ti kha aron in siam thea kha khanin armit te kha atina theiani ti chuanin in chu tenga kan sakmu chuanin kan a ina kha kan ti fai vekanga chinein kan hnoyanga ti chuan copper sulfate te po mangina in kha kan ti fai theiani ar in sakdan chidang lea chuanin ar ina hian a chhuata phuai kan hmang theia chu phuai chu in chinga vel tala cha ani turani a ti chuan chu phuai chu kan chocolate anga a kha to ka chole reng turani chumi chu ar vuldana hian a hriselin a tha em bokani ole tuna chuanin ar kan lak ni atanga kan hral ni thlenga kan thil zom turte chi sang kan soilenga ama sabernia chuanin ar hi dora tanga kan lei hian kan lak ni hianin ar te hi an lo chawin an lo stress ve em thina khami enkawl nang khanin ORS hi an tui ina kan pol thin turani chu chuanin ar chu lo ti chakin na tam tak laka khanin a lo veng him theia ar za ml somin pek turani chuanin chumi hnuah ni tanga ni atanga ninga thleng hi antibiotic kan petel turani a antibiotic hi chi sang om theia kha nin kan pek chuan na tam tak laka alo veng him theita a chuanin kan antibiotic te chu theihnan neomycin te cloxacillin te a oma chu arza a ml nga a pek thin turani chuanin antibiotic kan pek rual chuan ORS kan pek kha thla chuang lovin pek char tur bokani arno te kan lak thar te hi uluk taka enkawl tur ani a lumna an mamo a hei hi a in liana kan da ma a enkawl dan tur ani a temperature sang an mamo dan te in anglawa chung temperature te chu kar khatnia 35 degree Fahrenheit ani turani a kar hnina a 90 degree Fahrenheit kar thumna a 85 degree Fahrenheit kar lina a 80 degree Fahrenheit kar ngana a 75 degree Fahrenheit kar rukna a 70 degree Fahrenheit te ani a ti chuanin chu an temperature chu kar tin kan thlak thin tur ani kar sarina atang hi chuanin an mamo to lo ani ar no te kan lak hianin kan khum khom tok tur ani lawa a tot tuk chuan natna te po a thleng theia ar no te pakhat hianin 0.03 atanga 0.05 square feet an mamo ani ti chuan arte kan lak ter hianin an lo chaw ve em thina chumi atan chuanin damdoi kan pe thin turani a chu te chu ORS te kan pe thin turani ti chuanin ORS te kan pe hnu chuan antibiotic neomycin te cloxacillin te po kan pe thin turani bokani an in chu ventilation thatakin uluk takin kan sak thin turani arte kan dan na hian alum lutuk emo avot lutuk emo sha dan hi chikhat oma chung te chu light kan han chita hianin arte kha lum pana anom khom lui chuanin avot lutuk ani ti a sha theia light kha chit bel turani ti chuanin light kalsana akil lama an in hno khom tut ani chuan alum lutuka chu wang chuanin light kha ti hniam turani
tuna chuanin ar ngui chan sang te kan soenga kan ar te hi chan sang pathuma wangin an lo ngui theia chung te chu kholum lu tuk wanga lo ni emo vaccine kan pek wang te ani emo kan han phur kwal vela wang thian ar te hi an lo ngui ve theia chu ti huna chuan kan ar te hian enkol an mamo in uluk taka enkol na pek angai thina ni kapi ar te vul ve thinem vul thine an lo ngui ve thinem ngui thin a chan te sha em an ngui na chan te silo enkol dan hi ka thiam lo ar hian ngui na chan sang pathuma om theiamo vaccine pek te le khwa lo lum lu tuk ten hianin an lo ngui thei ta ni chu ba ka chuanin I le tira ta in phur kwal vel te na mo I vul lai po lo ni se I lo phur kwal hianin an lo ngui thei ani chu ti huna chang enkol ngei angaya chuti hun lai enkol lo chuanin nat na te pokha an ton pha ve themo chumi wang chuanin damdoi pek tur om ta damdoi me ba ka enkol dan om ta ni ani chumi damdoi chui she dung em she du hei mu ORS hei dora isianga mishing te pol gadin chinang hi ORS hi an tuina pol ngei tur ani chumi ba ka chuanin vitamin B om boka chu pol thin bokanga chuan a in hi uluk taka ventilation pek turani ti phuilu tuk tur ni lawa thlifim te a lo lu theina turin a in te kha sak thin turani tuna chuanin ar kan lak ni atanga kan hral ni thlenga kan thil zom tur te chi sang kan soi lenga ama saber ni a chuanin ar hi dora atanga kan lei hian kan lak ni hianin ar te hi an lo chawin an lo stress ve em thina khami enkol nang khanin ORS hi an tui ina kan pol thin turani chu chuanin ar chu lo ti chakin na tam tak laka khanin a lo veng him theya ar za ml somin pek turani chumi hnuwa ani ni atanga ni nga thleng hi antibiotic kan petel turani chu enteihnan neomycin te cloxacillin te oma chu ar za ml nga apek thin turani antibiotic kan pek rual chuan ORS kan pek kha thla chuang lovin pek char tur bokani ni ruka changa ni sari chung hianin ranicate vaccine hi alak theya chu ar pulshi kan ti mai vaccine ani chu chuan ar te chu natna laka ave him dona ar vultu te chuan he vaccine hi pek ngei tur ani ranicate vaccine hi ar ka emo amita emo anara athlor theya farkhata thlor tur ani dora leitur ani ti chuanin ni hriata changa ni som pakhat inkara khanin vitamin B kan pele tur ani ni som pani le ni som pathum inkara hianin IBD vaccine pek tur ani boka he vaccine po hi apoimo ema kan arte chu natna laka achan him theani ni som pali chunga ni som hi pakhat inkara hianin thindam doi pek tur ani mizo ar vulhte an thin na chan tam tak hi thin natna ani thina wangin thindam doi pek hi apoimo ema kan ti mak mo tur ani thindam doi tam tak dora leitur oma chu an tui inna polin ar zatan ml somzela polchin turani ni somni pakhata changa ni somni pani inkara chuan lasuta RD vaccine pek turani chu arte tui ina pol turani ti chuanin ni somni pathuma changa ni somthum inkara chuanin vitamin pek thin turani vitamin E le selenium in kop hi ba arza 5 gram ma pek thin turani chuanin vitamin B a omboka chu atuani an tui ina pol turani arza 5 ml pek thin turani tuna chuan arnatna chikhat kan soyanga ranicate disease ti ani chu mizo te chuan ar pulshi kan ti me ni henatna hi arin an kai to chuanin ti dam har sa jina an thlen tu chu virus ani awangin henatna hi ti dam har ti chuanin ar tam tak ti an lo thi pha ar pakhat alo nat to chuanin an in kai chhong vek mai thina ni anatna lo lan dan sang lo soila ranicate disease an lo vei to hi chuanin ar te chu shitlang ang main an lo khu in an lo chiap vaka an mani chu an lo chaw in an kwa te po lo thalawa ek hring lampang atui de hlekin an e thina ti chuanin an luwa le an ngonga te po alo vung thina ni chu mei ba ka an ti shol te chu alo phuzeu zewa an thla le an ke te chu alo zeng mei thina
an hmong te pawh hi alo in herh vekin ar te chu an no tlan kwal char mai thin ani chuan a tawpah chuanin an taksa pumin alo zeng thin ani hair and cat disease kan ven thei dan tur chu vaccine chi hnih pek angaia chu niruk le ni sari inkara B1 strain vaccine hi anara le amita farkhat zela fartur ani a ti chuanin ni somhni pakhat le ni somhni pahnih inkara lasuta vaccine hi antui ina pek thin tur ani arnat na chikhat dang kan soile anga chu IBD ti ani a henat na hi virus in athlen ni in arte hian an vai to chuanin an thivek mai thina arte chu kar thuma tanga kar ruk an ni in henat na hi an vai tlang pui ani an inkai chhong chakin ve na har em ani anat na lo lan dan han soila an kwate alo thalavin an lo cherin an lo fip em a chote an ei thadu lova an ekte chu alo tui per pur thina an lu le an hmong vela an hmul te chu alo theureu in an mong te chu ek akai ber le loi thina ni henat na ven dan chu vaccine pek ani a ni som pahni le ni som pathum inkara IBD vaccine hi an tui ina pol thin tur ani tuna chuan ar ku thalo enkawl dan kan soyanga damdoi chikhata oma chu oxytetracycline ani a chutiang chu an tui ina pol thin tur ani an kwa a that lo ma po in a ven nan hian a pek theya chu liter khata gram khat zelin pol thin tur ani an kwa lo that to lawa ti dam nana kan hmang don ani chuanin liter khata gram ni zela pol thin tur ani tuna chuan rulhut hlau pek chungchang kan soidona rulhut hlau kan pek lo te hian artia hian har satna sang alo thleng theya chungte chu han soila ama sabera chuanin an than alo thu in artui chi an ni phei chuan an tui alo tlem pha thina ni an ri na te lo tlahniamin an kwa alo thalawa an chuang te alo dang em thina ni an mong bor te hi alo ber leiluain an thi mei thina ni kan invent thei dan tur lo soi le ila ardam lo an lo to na hmuna ar sel da chu da lo tur ani a mun khata tot takin ar te hi da thin tur ani lo boka chothyang hlim le tui thyang hlim pek tur ani boka an omna vel te chu fai taka enkolin ti fai zia tur ani ti chuanin ar ek te chu ni tin ti fai tur ani a ar ek te chu tling hner hnura da lo tur ani a enkawl dan kan soile anga chungte chu albendazole te fenbendazole te levamisole te anni hengte hi arza zela gram za a pek tur anni a layer b ka chuanin arza zela gram za somnga a pek thin tur anni chu an tui in tura pol mei tur ani ti chuan damdoi dang le pakhat chu piperazine ti ani a ar tui in tura pol tur ani a liter hnia ml somnga a pol thin tur ani